Dam taka ka lo kir leh theih nan lo tawngtai rawh u. Ka lo kir leh hunah chuan kuang chhunga mu in a kham phei zawngin in ka lo lut lovang tih a sawi theih hauh loh a nia, tiin Sam Abraham chuan a pa hnenah a sawi a. Chu chu India atanga Australia an pan dawna a thusawi a ni. Sam Abraham hi kum 35 mi niin India ram state pakhat Kerala a cheng niin hna vangin a nupui leh a fapa kum sarih mi nen Australia an cheng a. Kum tin chawlh hmangin Kerala ah hian an lo haw thin a ni. October 2015 khan Sam leh a nupui Sophia chu an fapa hruaiin chawlh hman pah leh an chhungte tlawh turin an lo zin leh a. Kar hnih lai Kerala ah hian an cham hnu October ni 12 ah Australia lam panin an kir leh a. He hun hi a chhung tan Sam Abraham dam lai an hmuh hnuhnun ber tur a ni tih reng an hre lo a ni. Australia an thleng a. Sam leh a chhungkaw tlem te te chu dinner a nei zawh hnu chuan mut zai an rel ta a ni. Zing a lo nih chuan dan pangaiin Sam nupui Sophia chu hma takah thoin coffee in tur te a siam zawh hnuah chuan a pasal Sam chu a han kai tho dawn a. Mahse ni dang ang a ni ta tlat lo mai. Sam chu a harh thei der lo mai a. A tirah chuan Sophia chuan a pasal chu a chauh deuh avanga tho thei lo mai nia a ngai deuh a. A han sawi leh thin a, a la harh chuang lo va. A mawng ang tan ta, a han ko va, a sawi vak vak bawk a. Mahse Sam chu a harh thei chuang reng reng lo. Mangang taka tap chunga a pasal a han koh tuar tuar takah chuan an thenawmte chuan eng thil nge thleng tih ngaihvenin an lo kal khawm a. An thenawmten nunna reng reng nei tawh lo ang maia Sam khuma a lo mu chu an hmuhin rang takin ambulance an ko nghal a. Paramedic te chu lo thlengin Sam chu an buaipui vat a. Mahse vanduai thlak takin Sam chu darkar engemaw zat liam taah khan a lo boral tawh tih an chian ta a ni. Sophia chuan a tuar thim loin a ngaihna a hre lo hle mai a, a manga angin a rilru a na tak zet niin a lang a ni. Tichuan ni thum hnu, October ni 15 chuan Sema ruang chu Kerala, India lam pan chuan thawn a ni ta a. Sema thih thu a chhungten an hriat hian an tuar thiam lo tak zet a, a pa phei chu a tap bang hlei thei lo a ni. A bula a lo sawi lawk te a pa chuan a hre chhuak a. Damin ka lo kir tawh lo mai thei a ni, a tih chu. A pa bulah chauh ni lo, a chhung leh khat midang tlem a zawng hnenah pawh Sam hian a lo sawi a. Chu thil erawh chu tun tut tut a thleng turah chuan tuman an ngai lo a ni. Sam a ruang chuan a chhungte in Kerala chu a lo thleng ta a. Vuina hun serh leh thil tul dangte an tih zawh hnu chuan a naupan laia a infiam thinna a hmun ngainat em em. An inhnunga hmun zawlah chuan a ruang chu October ni 18, 2015 niah chuan zalh a ni ta a ni. A chhungte mai bakah an khawmite chuan Sema thihna chu an tuar tlang hle a. Sophia pawh a bang bik lo. A tap bang thei lo va, a nui thei hek lo. Ruang an phum atanga ninga a liam chuan Sophia chu a hna chhunzawm a tul si avangin a fapa nen chuan Australia lam chu an pan leh a lo tul ta si a. Thuthlukna kherh khan tak a ni. A kir leh lo a nih chuan a hna a chan ngai dawn tih hriain lungngai leh baihvai tak chuan Australia lam chu ni 24 October-ah chuan an pan leh ta a ni. Australia an thlen hnu hian Sophie hian a pasal Sam-a chhungte hi Saturday apiangin phone hmangin a rawn be thin bawk a ni. Sam leh Sophia te hi Kerala state-a thingtlang khaw pakhat, Karval an tihah chuan sei lian dunin inthenawm hnai te an ni a. Naupan lai atanga thian dun tia sawi theih an ni. Sam-a hian zai a ngaina hle a, Church Choir kan tih mai Kohhran zai pawlah te telin Sophia pawh chuting tho chu a ni. College te kal dun chho zelin hun a lo liam zel chuan an inthian thatna chu hmangaihna ah inletin kum 2003 khan thutiam te an lo nei dun a. Zirna chhunzawma hna te an neih hunah inneih ngei an tum a ni. Chutih lai chuan Sam chu Tamil Nadu ah kalin MBA a zir chhunzawm a. Sophie erawh Kottayam ah Master zir chhunzawmin MSc Electronics a zir zawh hnuah Bangalore-a IT company pakhatah hna hmu nghalin a chenna pawh Kerala state capital Thiruvananthapuram-ah a sum nghal a. Chutiangin Sam pawh a zir lai a zir zawh hnuah local bank-ah hna te a thawk zuai a. Chumi hnuah Dubai, UAE panin UAE Forex Exchange Company-ah hna a thawk chhunzawm a ni. A tu ve ve pawh an kawng zawhah an hlawhtling hle mai a, chutiang a lo nih takah chuan an thu lo tiam tawh chu tih puitlin zai an rel ta a ni. Sema-na pa hnena Safia nena an chanchin a hrilh chuan Sema pa chuan inneih a lo rem ti hauh lo mai a. Chu thu chu Sema'n Safia bula a sawi chuan Safia chuan Sema pa amah ngei chuan biain a tana Sema hlut zia leh Sema a nei thei dawn lo a nih chuan a hun kal zel dan tur pawh a hriat loh thu a sawi hmiah mai. Hun a kal a, Safia mi zia leh nungcheng te, Sema a hmangaihna te chuan zawi zawiin Sema nu chu a hneh tial tial a. Chumi hnu chuan an inkar chu a fel nghal mai bik lo. Harsatna neuh neuh eng emaw chuan a zui reng tho. Nimahsela, chungte chu theihnghilh a hma lam pan dun turin Sam leh Safia te chu kum 2008 khan an innei ta a. An hlimna tizual turin kum 2009 ah chuan fapa duhawm tak an nei nghal bawk a ni. Sema a thi atanga thla sawmna August 12, 2016 ah chuan Australia rama police te hnen atang Sema pa chuan call hrilhhai thlak tak a dawng ta tlat mai le. Australia police officer chuan a fapa Sema mi zawng zawngin heart attack avanga thi emaw an tih kha heart attack vanga thi ni lovin thah a nih zawk thu leh rinhlelh thu a nupui Safia pawh man a nih thu a rawn hrilh a. Sema chhungte chu an hrilh a haiin mak an ti hle. An rin loh lam thil tak meuh meuh a ni. Safia chuan eng nge inhnawmhnawihna a nei ang le? Autopsy-a a lan danah chuan Sem kha heart attack vanga thi ni lovin cyanide hmanga hrai a ni a. A thisen exam-ah cyanide tam tak an hmu a, chu chu mihringte tan thihpui tham a ni. Cyanide hmanga hrai a nih hma hian damdawi hmanga tih rih phawt a ni a, investigator te chuan an ngai bawk. Chumi ni vang chuan Sam-a thihna hi heart attack ni loin ruahman lawk vek a ni tih chu an ngaihdan a ni. Sam-a thihna a rinhlelh hmasak ber tur chu tu dang ni lovin a nupui Safia chu a ni a. Chutih rualin Safia erawh a pasal thihna chu a tuarin tun thleng pawn a la mumal thei meuh lo a ni si a. Chutiang khawpa tuar a nihna laiah engtin nge a pasal chu a hrai duh ang? Chung zawhna chhana chu a ni pawimawh ta chu. Australia Police te hi an aa lo khawp mai. Tun hun tak hi pawikhawitu tan chuan fimkhur hun lai tak a nih zia leh lemchang hun lai a nih zia an hria a. Chumi ni vang chuan Safia pawh zawhna zawt buai duh rih lovin fimkhur takin an thli thlai zui ta zawk a. Surveillance team inruatin team pakhat chuan Safia chu a kalna apiang a zuiin a thil tih apiang an en zui a, tunge a biak a, khawnge a kal te leh a dang te. Tin, team dang pakhat ve thung chuan Safia phone an lo track a, vil zuiin tunge a call a, enge an sawi. Hnuichhina thil pawimawh sawi tel an nei em tih thlengin an vil a. Chutih laiin team dang leh chuan bank record an vil ve thung. Pawisa chet danah thil pangai lo leh rinhlelh awm a awm em tih te an en zui ve bawk a. He hnuchhuina hi ni hnih khat chhung leka lehlan theih a ni lo va. Misual fing tak nia an ngaih te pawh hian tihsual an lo nei ve thin. He tual thihnaah pawh hian police te hian Sofia hi a inrawlh ngei an rin avangin a chetsual huna rek chat thei turin an inruahman reng a ni. Sema thi atanga thlangana ah chuan thil rinhlelh awm tak an hmu chhuak ta a. Sema car chu mipa pakhat, Arun Kamlesh Anand hnenah transfer a ni tih an hria a. Chumi hnu lawkah he pa leh Safia te hian joint account hawngin Sema pawisa zawng zawng chu chumi account tharah chuan an transfer ta bawk tih an hmu chhuak a ni. Sofia hi a a lem loin a fimkhur hle a, Police te hian an hualin an veh reng avangin a tan engmah a ruka tih theih a ni lo mai pawh a. A bank account an vil reng a, a che vel thi thlaiin a phone an track bawk. Aruna nen hian an inhmu zeuh zeuh tih pawh an hria a. An fimkhurin cafe leh park mi reh deuhna hmun chu inhmuh nan an hmang thin a. Tin, phone call hmang pawn an inbe ngun hle bawk. Safia in a hmuh fo he pa Aruna hi tunge ni ta? Safia nen hian engting chiah a inkungkaihna nei nge an nih? He thilah hian inrawlhna a nei ve em? Chung zawng zawng chu an hriat leh ngei ngei ngai thil a lo ni ta. Kum 2003 ah khan ke leh ta ila, Sema leh Safia te hna an hmuh huna innei tura intiamin kawng dang an zawh ve ve a nih kha kan la hria ang a. Sam-a chu Tamil Nadu-ah kalin MBA a zir a, Safia erawh Mahatma Gandhi Institute, Kottayam-ah MSc in Electronics a zir a nih kha. Helai hmunah hian Safia hian Arun hi tawngin a tirah chuan thian satliah mai an ni a. Hun tam tak an hmang dun a, lehkha an zir dun a, an titi a, an inkawm fo thin. Hun a lo liam deuh a, a tira inthian thatna chu thian lo deuhah chuan a lo chang chho va. Safia hian Sam kha hre reng mah se Arun hi a hmangaih a ni tih a inhria a, Aruna hnenah chuan thu a thlung ta a ni. Tichuan hun a lo kal a, college pawh graduate in Arun pawh chuan kum 25 kum chuan hna a hmu mai a. Chutiangin Sam leh Sofia pawh an zirna chu zauhin hun an hmang dun ve leh thei ta. Hemi hnu hian Sofia hian Aruna nena an chungchang hi Sam-ah a hrilh hauh lo va. Kum 28 kum a lo her chhuah chuan Sam chuan Sofia chu inneihpuiah sawm pahin Oman-a hna a hmuh chungchang chu hlim takin a hrilh bawk. Chumi hnuah chuan Kristian dan chuan an innei ta a ni. Kum khat a lo liam chuan fapa duhawm tak an nei a, an chhungkua pawh a hma ngawt ai chuan an pung ve ta deuh. Kan sawi tawh angin Sam hi Oman-ah hnathawka a awm a ngaih laiin Safia pawh IT company-ah hna tha tak a nei ve bawk a, chuvangin an awm ho thei rih lo a ni. Pawn lama lan danah chuan chhungkaw hlim tak, sum leh paia hmui ngil bawk si an ni a, chhungrilah erawh chuan chutiang an ni lo. Sam-a nena an inneih hnu atang hian Safia hian hlimna reng reng a nei lo va. A rukin a tap reng mai thin a ni. A rilru chhungrila a pai chu a diary ah a zik thin a, chu chu a hnua evidence atana pawimawh tak thil a lo ni chho ta a ni. Heti lai hian Sophie unaunu hi Australia ah nurse hnathawkin a awm a. Ani chuan Sophie chu Australia a lo awm ve mai turin a rawn sawm thin a. A thiamna leh degree te avangin a tan Australia a hnahmuh a harsa lovang tiin a rawn hrilh thin a ni. Chu chu Sophia chuan pawmin hna chu a dil ta a. Chu hna tan chuan lak a lo ni nghal mai bawk. Tichuan, a hna thar thawk tur leh a awmna hmun sawn tur chuan a fapa nen chuan Australia, Melbourne lam chu an pan ta a ni. Chutih laiin Sam-a erawh Oman-ah a lo awm reng thung a. Sophia hnenah hian a hna bansan a, Oman-a amah zui ve tur hian a sawm fo thin a. Chhungkua awm hran hrehawm a tih thu te leh awm ho a chak ve thu te pawh a hrilh thin. Mahse awm ho a hnekin Sophia chuan Australia lamah a kalsan ta daih si a. Australia-a Sophia a kalna chhan tak hi hna vang emaw thil dang vang ni loin a run kha Australia-ah awm a ni tih a hriat vang zawk a ni. Chutianga Australia lama Sophie a kal takah chuan Sam chuan an company-ah Australia-a an company branch-ah transfer dilin he pa khawngaihthlak tak hian a nupui leh a fapa a thlakhlelh ngawih ngawih te hian an thlahlel ve dawn emaw a ti a ni. Chutiang rilru chu a nupui hian a puh zawng si lo a, a pasal laka talhrana a bialpa nena tuma mitmei veng lova nawmchen a duh avanga Australia pan a ni si. Sam Australia a lo thlen ve takah chuan amah hmangaih em em tu a pasal chu Sophia tan chuan hnawksak mai a ni a, a bialpa nena an nawmchenna daltu chu engti zawng pawn paih bo chu a duh tawp mai a ni. Ruahmanna chu an siam tan ta. Sam laka talhran chu thil awl ai ni dawna a hriat loh avangin Sophia chuan Sam chu tihhlum mai chu tha berin a hre ta mauh mai le. Australia a rawn thlen hnu pawh hian Sam hian Safi awm danah hian thil dik tawk lo a awm niin a hmu thin a, zawhna pawh a zawt fo thin. A kalna leh enge a tih a zawh chang pawhin Safi hian chhana mumal a pe ngai lo va. Chumi chuan an inkarah inhmuh thiam lohna a thlen fo va, inhau leh inhnialin hun an hmang ta fo mai a ni. Kum tinin Kerala-ah hian chhungte tlawhpa leh chawlh hmang turin an zin ziah a. Tun tumah pawh hian kum danga an zin hunah tho Kerala-ah hian zinin hetah hian a ni Sam hian a dam rei rin tawh loh thu te sawiin a lo thi a nih chuan a pu thlan bulah phum turin a chhungte bulah hian a lo sawi a ni. Mahse a chhungte chuan chutiang thleng tur em chuan an ring phal lo va, thleng tur pawhin an duh hek lo. Chu thil ngei chu Australia a kir leh hnu lawkah chuan an fapa chungah chuan a thleng ta si a ni. October ni 14 2015 a ni a, India atanga Australia an kir leh hnu ni hnihna chiah a ni. Sophia-in a lo suang tuah thin tenawm tak chu a takin a thleng dawn ta. Sam office bang chau taka a lo haw chu Sophia chuan avocado milkshake sleeping pills nena. A chawhpawlh sa vek chu lo intirin chau tak a lo haw. A nupuiin milkshake vawt tui tak a lo pek chu lawm takin Sam chuan a la a. Lungawi takin a nupui a hmangaih em em ina intur a lo pekah chuan rinhlelhna reng reng a nei lo. Reiloteah chuan Sam chu a taksa lo zuiin a ni khaw hriatna a hlauh tan a. Chutih lai mekin an inchhunga ha lo biru sa reng mai Sophie-i bialpa Aruna chu lo chhuakin Sophia hnenah chuan orange juice siam turin a ti nghal a. Chu juice ah chuan cyanide tam tawk tak mihringin a thihpui ngei tura tam chu an pawlh ta a ni. Khawngaihna reng reng nei lovin nikhaw hre lova awm Semaka ah chuan an bun lut ta. Rei pawh a ni lo. Semaka atang chuan chilphuan a lo chhuak nguah nguah a, a taksa chu khur dawt dawtin thawk a rawn la hruai a, a taksa chu a thlaravin a chhuahsan ta a ni. Engkim an tihfel zawh hnu hlauhthawn tur awm tawh lo nia an hriat hnuah chuan Arun chuan in chu chhuahsanin Safia pawh chu zankhuain a pasal amah hmangaih a thlahlel em em tu nunna nei tawh lo bulah chuan a tawp nan a zal leh ta a ni. Zing a lo nih chuan engmah hre lo anga lem changin a tuar ber angin an thenawmte leh police te hmaah chuan a awm a nih kha. Tichuan Kerala a Sam-a vawiina hman zawh a nih hnu chuan Australia ah rawn kir lehin Aruna nena an inkungkaihna chu an chhunzawm leh ta a ni. An thil tih chu a him tawkin tumah inrinhlelhna an nei lo niin an ngai a, thlamuang takin hun an hman chhunzawm a, mahse an ngaih ang ngawt a lo ni aw zawng lo mai. An awm dan engkim en thli thlai an nih lai leh tunge Aruna hi eng inkungkaihna nge an neih tia police ten an chhui mek laiin kawng awlsam zawk lo inhawng ta. Police officer pakhat a hming tarlan loh chuan Arun hian nitin bar pakhat a tlawh ziah tih a hmuhin remchang a zawng ta a. Chu bar ah chuan customer satliah anga a lan theih nan nitin chuan a kal ve ta ziah a. Aruna chu inkawm ngaih tira thian a siam a tum a ni. A beisei ang chiahin hun reng ngai lo. Arun leh chu police officer te chu thian tha tak angin an awm thuai a. A nihna thup avang leh customer pakhat ve mai anga a insawi tlat avangin Arun hian police a nih a hre lo reng reng a ni. Zan khat chu le an titi a kal tluangin Arun pawh a rui tawh hle a. Chutah zet chuan a duh aiin a tawng thui ta a ni. Sema chunga an thil tih dan engkim chu a sawi chhuak ta tlat mai. Chumi hnuah a zu in chu zo lovin a chat thla ta mai bawk nen. Officer chuan Aruna ipte atang chuan a phone chu lak chhuah sakin a check sak ta a. Chutah chuan engkim chhing takin a hmu ta. Aruna leh Safia te inkhawlna zo zai chu evidence ding tak tur a ni. Police te chuan court ah Sam a ruang phawrh a, autopsy ti turin ngenna an theh lut a. An phalsak angin Kerala a an phum tawh Sam a ruang chu phawrh leh a ni ta a ni. Court chuan Aruna leh Safia te chu tualthah thubuai siam sakin Arun chu parole awm lovin kum 27 chhung tang tura a chungthu rel a ni a. Safia pawh parole awm lovin kum 22 chhung a tang tura tih a ni bawk. Safia chuan fapa enkawl tur a neih thu chhuan lamin a tan hun tur pawh tawisak turin ngen viau mah se, thuneitute lam chuan fa enkawl tlakah an ngaih loh avangin a dilna chu an hnawlh ta tho a ni. An fapa chu Sophie unaunu Seni kutah an dah zet a, chumi hnuah an ngenna leh dilna angin Sam-a chhungte bul Kerala-ah an dah leh ta zawk a ni. Annin an enkawl dawn a ni. Awle, eng thuruk mah hi a thup bo reng theih lova, engtik nia emaw chuan thutik hi lo lang chhuak leh ngei ngei thin tih hi hre theuh ila a tha awm e.